Psalm 69 na changa na atanga changruka Davidan ti hian a tawngtai. Aw Pathian, nang chuan ka at zia hi i hria a, ka thiam lohna te pawh hi i lakah thup a ni lo. Aw Lalpa, sipai hote Pathian, nangmah nghaktu te chu keimah avangin mualpho suh sela. Aw Israel ho Pathian, nangmah zawngtu te chu keimah avangin tihzahin awm suh se. Davida hi Pathian ringtu dik tak a nih avangin hetiang hian a tawngtai a ni. Changana kan en leh chuan a atzia a thiam lohna te Pathianin a hriattir apiangin a inchhir a, Pathian hmaah sual a sualna te ngaidam turin a tawngtai thin a. Mite hmaa Pathian timualphotu a ni ang tih hi a hlau em em a ni. Ringtu dik tak awmzia chu Davida ang hi a ni. Vawiina ringtu dik tak nang pawh kei pawh Davida ang hian thil tihsual chan kan nei thin. Kan tisual thin. Avang leh chhan chu sual taksa pu a kan la awm tlat avangin thil kan tisual thei, kan tisual thin. Amaherawh chu ringtu dik tak te chu sualah an nung reng ngai lo. Suala nun kha kan duh ber leh kan hlimna ber a ni ngai lo. Davida pawh ringtu dik tak a nih avangin Pathianin a thil sual tih te a hriattir apiangin a inchhir a, inchhir tih chu khang Pathian duh loh zawng kha ti leh tawh miah lo a, kalsan hmiah a, Pathian duh zawnga nung turin Pathian hmaah ngaihdam dilin a inhlan thin. Tichuan Pathianin a tawngtaina a chhang a, a ropuina atana Pathianin Davida kha a hmang leh zel thin a ni. Vawinia keini pawh Davida ang hian ringtu dik tak ni mah ila, thil sual kan ti thei, kan ti thin. Amaherawh chu kha sual nunah khan kan awm reng tur a ni ngai lo. Anih chuan thil sual kan tih palh chuan enge kan tih leh tur, enge kan tih ang tih chuan hei Davida ang hian Pathian hmaah Ngaihdam kan dil tur a ni. Johana thawn khat, bung khat chang riatah khan ti hian min hrilh a, Ringtu ka hnu ka nih hnuah thil ka ti sual tawh lo, thil sual ka ti ngai tawh lo kan tih chuan mahni leh mahni inbum dawt sawi kan ni a ti ti hian sual ka nei lo kan tih chuan mahni leh mahni kan inbum a, thutak chu keimahniah a awm lo a ni. Anih chuan thil sual kan tih palh chuan enge kan tih ang tih chuan changkuanah hian enge kan tih tur chu min hrilh. Kan sual te thupha kan chawi chuan kan sual te ngaidam tur leh kan fel lohna zawng zawng tleng fai turin amah chu a rinawmin a fel a ni. Davida angin thil sual kan ti palh anih chuan Pathian hmaah tlu lut vat ila sual ngaihdam dil tur tichuan Pathianin a thlarau thianghlimin min kai hruai anga tichuan a ropuina atana min hmang zel dawn a ni. Mathaia bunga chang 14 atanga 16 ka rawn chhiar ange. Khawvel eng in ni e, tlang chhip a. Khaw awm chu thuh ruk theih a ni lo. Mi in khawnvar halin hrai hnuaiah an dah ngai lo, a dahna ah an dah zawk thin. Tichuan, in chhunga mi zawng zawng a en thin. Chutiang bawkin in eng chu mi mit hmuhin eng rawh se. Chutichuan, in thil tih that te an hmu anga in Pa vana mi an chawi mawi thei ang. Vawiinni thlenga ringtu nang leh kei Pathianin nungdama he khawvela min la dah nan chhan chu khawvel eng ni turin miten i nunah i nun an enin enge an hmuh? Pathian an chawi mawi nge? Pathian an sawi chhe zawk? Davida chuan, Aw Lalpa, Nangmah nghaktute timualphotu leh nangmah zawngtute tizaktu nih hi ka duh lo, tiin a tawngtai a. Mite hmaa Pathian timualphotu nih hi a duh lo. Unau duh tak, nang teh i awm dan te, i thil tih dan te, i tawng dan te leh i nungchang reng reng te kha miten an enin Pathian an sawi chhia nge an fak? Vawiin thlenga Pathianin nungdama a dah che hi Kristan a aiawha khawvel eng ni turin a ni. I thenawm khawveng emaw, i inchhungah emaw, Lal Isua la nei lo an awm chuan, Lal Isua nei tawh inti i nun kha an en a, enge an hmuh? Pu Gandhi-a kha kan hre theuh awm e. Isua Krista hi a ngaina em em a, chanchin tha te pawh hi a chhiar thin a ni awm e. Isua zirtirna te leh Isua nun dan hi tha a ti em em a, khawvela a ngaihsan ber chu Isua nih thu te pawh a sawi hial a ni awm e. Tichuan, Isua ringtute chu hmuh a chak em em a, biakinn pakhatah chuan a va kal ta a. Tichuan, biakinn chu a va lut dek dek a, biakinn a mite chu pakhat chuan, Hei, eng nge rawn tih dawn? Eng nge rawn tih dawn? Chhuak vat rawh, i tan hetah hmun awm ve lo, chhuak rawh, chhuak rawh. I chhuah duh loh chuan saw, nakinah ka mite ka rawn hnuh chhuah tir dawn che nia, tiin ani lah chu pate ve tak leh inchei parh mi ni lo, han en mai chuan kut dawh te pawh ang aniang chu. Tichuan, lungchhe em em chuan a haw leh ta a. Tichuan, Isua, Bible-a Isua hi chu ka duh. Mahse, Isua ringtu inti Kristian ho hi chu ka duh lo, a ti ta, an ti. Nang teh, Pathian nghaktute timualphotu, Pathian zawngtute rilru tinatu nge i nih? Davida chuan, Aw Lalpa, nangmah nghaktute timualphotu, nangmah zawngtute tizaktu nih ka duh lo, tiin Pathian hmaah a inhlan. Unau duh tak nang teh. Pathian ringtu Isua Krista ringtu inti siin, ringlotute aiin, I nunah miten Pathian beiseina engmah an hmu lo nge? Chutianga i nung a nih chuan, Davida ang hian ringtu dik tak i nih chuan i sualna te avanga Pathian hmaa thupa chawiin sual sim a, Pathian nghaktute timualphotu leh Pathian zawngtute tizaktu ni tawh lo turin i inhlan chuan Pathianin a ropuina atan a hmang ang che. A tawp ber atana ka rawn chhiar nawn leh ang e, Psalm 69, chang ngana atanga chang rukna kha. Aw Pathian, nang chuan ka at zia hi i hria a, ka thiam lohna te pawh hi i lakah thup a ni lo. Aw Lalpa, sipai hote Pathian, nangmah nghaktute chu keimah avangin mualpho suh sela. Aw Israel ho Pathian, nangmah zawngtute chu keimah avangin tih zahin awm suh se. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se.